Min thlirtu leh min ngaithlatute inzavaiin Bichor Inthlei YouTube channel hmingin chibai kan han buk cheu a. Chuanin hei tun tumah hianin tunlai tak hianin hei Mizoram ah hian gospel hla hi a han lar vu tih te hi hriat tur hi a vang ang reng rih khawp mai a. Chung laiah chuanin hla thar ni chiah lo mahse tunlai te hian gospel hla bikah hian rawn lar thar leh riau hi a awm a. Chu hla chu kan hriat theuh angin Rau Thlaram tih kha a ni a. Chu chu a bik takin han sawi zau leh hret daih la, Mual Thuam North tleirawl H ram dinpui boralna ram pum in kan hre vekin ka ring a. Khami atang phei kha chuanin he hla Rau Thlaram tih hla hi mi hian kan hre darh zau leh zual te pawhin kan hria a. Tuchumah hian khami hla Rau Thlaram phuahtu Pu A Thana, Pu Lalthansanga Kawlni ka bulah hian a thu a. Ka phuah tu ngei tuchumah hian hei interview na hun kan han nei thei dawn a, kan lawm khawp mai a hmasa in Pu A Thana kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk che ni sela. Tichuanin hei a zawh tur kha ka ngah khawp mai a, eng pawh ni sela a hmun dangah te TV show dangah te pawh i lo lang tawh mai thei a. I kan channel lamah hian kan inlan vawi khatna tur te a ni bawk a, eng nge ni i chanchin i lo to chhuah na khami eng nge ni i lo pian i sei lenna tlangpuia kha min hrilh hmasa dawn em niang. Awle, ka lawm e. Nia, kei hi hemi tuna kan chenna Aizawl Bethlehem venga piang leh Seilian hi ka nia. Ka pa chu a rel chuai lo va a nia, ka nu chu Ralzingi a ni a. Tichuan kan unau hi pariat kan nia, a upa lampang atanga chhiara palina ka ni a. Kan unau hi mipa pali leh hmeichhia pali kan ni a. Tichuan tunah hian hei Bethlehem vengah ka nupui VL Cross Thangi leh ka fate pathum nen kan han khawsa a. Amaherawhchu chu tunah tak hian kan fa u ber hi eng emaw hna beiseiin hmun dangah a awm a, tih loh chu ti hian in lamah hian kan awm a, chhungkaw member pali kan ni ve rih nih chu. A ni maw? Chhungkaw member pali awm mek fa malsawmna pawh In dawng tha hle mai a tin tah chuanin hei kan hriat chak leh pakhat chu maw umm ah tuna i hla phuah kan sawi tum rau thlaram tih kha chu kan la sawi lut tho ang a khami hma khan nangma chanchin eng emaw kha an thlur zawk ta ila tiraw rih a eh eng nge ni tunah hianin Fakna hla lampang hi i phuah deuh tlangpui niin kan hre deuh a, tah chuan kan hriat hmasak chak zawk a chu Kohhranah hian engah nge in lawi kan ti daih teh ang. United Pentecostal Church of North East India, UPC, ni mai a, tichuan hei Bethlehem Kohhranah hian kan lawi a ni. A ni maw? A ni tah chuan enge in Kohhranah khan tuna in lawina hian maw? Engtin a keini Presbyterian lamah chuanin Upa tih emaw pastor pro pastor emaw enge inrin zan thu hriltu tih na khan rawngbawlna inchhar dawh hrang hrang kha a awm ve a ti mai ang. Khatiangah khan engtin nge in kohhran lampang khan ka hre thuk lutuk lo va eh rawngbawlna ti mai ang aw tawi zawngin tah khan mawhphurhna enge kohhran lama chan chelh mek te i nei em? A hming te chuan kan hotute hian mi an bel ve lim liam a eh. Tunah hian Bethlehem Veng PYD mi Kohhran Thalaiah hian President ka ni mek a. Tichuan kum 2019 kumah khan Khawlian Bial PYD Conference ah Speaker turin min lo sawm a. Chumi ka han kal hlan chuan helaiah tual upa min lo thlang a. Tichuan kum ruk zet tual upa nihna kha kan hold hnuin Kohhran Upa puitling Upa Diagon ah tunah hian Kohhran Upa ka ni ve mek a nih chu. Eh ni maw, a va lawm ve. Kohhran tawng chuan Upa Lalthansanga Kawlni an ti ve thin. Eh nih tak chu, a Kohhran hruaitu Kohhran Upa kan thutpui a nia a. A intla chhun awm let ling zawk hle mai a. A ne kha lam ka chu engpawh lo ni ta sela a han kal deuh pawp pawp ta ila tiraw han lut thuk lutuk lo ta ila e khawtlang lampangah hianin khawtlang nu leh pa ti mai ila a YMA lam nge local council lam nge khangah te khanin. A nihna sang tak te kha i lo chelh tawh ni khan ka hria. Tunah hian i la che lem aw ka hre chiah lo maw? Khalai kha eng nge khawtlang nu leh pa in nih tawhna lampang te kha min hrilh leh lawk ta che. Nia, hotute hnung zui khan a hun lai khan kan han buai ve nak nak thin a. Kum 25 leh thla hnih ka nih khan VC Secretary ah khan ka awm ve a. Khati hun lai kha chuan Local Council tih vel kha la awm lo va. VC Secretary ah khan term khat kan awm a, khati hun lai khan term khat kha kum thum zel a nia. Tichuan VC Secretary ka chelh zawh khan Mipuite leh min duhsak dertute min nawr vena atang khan party awmna bik pawh nei lem lo khan independent in Bethlehem vengah hian kan chuh ve ngawt mai a. Kan mipui leh Pathian te zar mipuite leh Pathian zarah a vanneihah kan tang chho va, vote hmu sang tak pawlah te pawh kan awm ve a. Tichuan VC member ka lo ni ve reng tawh anih chu. Tichuan Secretary term zawh member ka nia. Tichuan First Local Council Election ah khan Bethlehem vengah hian mnf ticket in kan chuh ve leh a. Tichuan chutah pawh chuan mipuite leh Pathian zarah vote hmu sang berah kan han awm chho va. Tichuan kum 31 leh thla hnih ka nih khan he ka pian ka sei lenna Bethlehem vengah hian Local Council Chairman in kan han awm a, term khat kan chelh a, chumi hnuah Vice Chairman term kan chelh leh a, tunah tak hi chuan ka chawl rih a ni. A ni maw? Chu khawtlang nu leh pa kan tih pawh kha kan lo tawng sual lutuk lo ni maw? Eh, hotu ka nung ka zui ve nasa thin. Ah, van lo awm ve, van ropui ve. Chuan ni leh tak khan khami mai kha lan la ni lo chauh khan ka hria. I sport lamah pawh hian hnu hma sur hnu lian deuh mai hi lo nei hian ka hria. I a Rauthlam tih phuahtu kha a chanchin hi a behbawm dang hi ka hre tel chak a ni. Chu chu kan zawt zau hret che ni sela. Sport lama i sur hnu kha maw a theih chin chin min hrilh lawk che. Chuan leh sawi tham vak kan nei lo asin maw? Ka mual phona tur hi rawn dap lek fang chu ni lo tura ngai ila. Nia hun liam tawhah khan infiam nuam ti chi kha kan lo ni ve a, han in khelh te, han tleirawl chhuah khan football han khelh tak tak te kha kan khel ve nasa hman khawp a. Boxing te kha kan khel a, a infiamna lampang chi hi chu nuam hi ka ti vek a. Tichuan Pawl riat, pawl kua kan zir chho atang khan tlemin han kal tuipui deuh kha kan han neih chho weight lifting game hemi Mizo in a rit chawi kan tih mai hei tunlaia kan Mizo tlangval Jeremy a rawn lar chhuahpui game weight lifting ah khan kan han insawrbing chho ve deuh a, tichuan Mizoram aiawh te khan Mizoram sawrkar khan min an tir a khan an kal ve zak zak a, marawh chu dinhmun sang leh lawmman tha zawk te phei chu kan inkhel chhuak pha lo a, chuvang chuan han sawi thui em em pawh tul lovah ngai ta ila, kan zin kan zin chhuak ve na a, dinhmun ropui tak kha kan inchawi chhuak phal lo va, tichuan game kan chawlhsan hnu khan a technical line ah phak ang tawkin hotute hnung zuiin kan han kal ve leh a, 2015 kumah khan Rajasthan ah National Referee Category 2 ka zuk exam a, tah chuan Pathian zarah tha deuhin kan pass chhuak ve a, vawiin thleng hian Weightlifting ah chuan National Referee title ka la hold ve ran a, tichuan Ngawr haw tak khan maluk maw weightlifting a maw National Referee in nih kha Mizoram atang khan a hmasa pawl in ni mai em? A hmasa pawl tih la aw ka hmaah chuan pathum chu an awm awm e a. E a ni maw? Aw chutiang vel chu ni. A palina ka niin ka hria Mizo ah chuan maw. Tichuan, khami National Referee mai piah lamah khan nikum hmasa 2024 kum khan Patiala Punjab ah khuan hei ka fapa naupang zawk Lalthazuala Colony hi weightlifting coach level one training turin ka zuk hruai a. A hmun kan thleng thla kha tih tur a awm lova training chhung zawng kha awm ve ngaih avangin Keimah a khatia chhuna lo awm mai mai kha ka peih lo va, training ve leh teng hnuhnawh kan tia, kan in admission te kan han tih fel ve leh a, admission fee te kha cheng singkhat sanga lai kha nia, ka pawisa neih leh nei lo lam pawh ngaihtuah loh khan kan han admit chawp ve leh a, in lamah chhungte ka han phone a, ka document min rawn thawn teu thlalak in ka tia, kan in admit tha ve leh teng chuan. Jordan lam atangin trainer an chah luh India ina a chah luh kha min zirtirtu nia kan pa fain kan chu training chhuak ve ran a weightlifting level one coach title kan hold ve certificate kan rawn pass chhuak ve anih chu maw. Tichuan tunah hian Mizoram Weightlifting Association ah hian Joint Secretary in ka awm a, tin hemi weightlifting technical thil bik zawng zawng buaipui tur technical committee ah hian Technical Secretary in ka awm mek a. Rimawi lamah hianin ka hriat sual loh chuan hei UPC kha i ni ta tawh chuan Presbyterian aw Synod ah khan Solfa nge ni kha i va zir tlat khan ka hria. Khalai hetah UPC pa in Synod hnuaia Solfa han zir lai tak khalai velah khan engemaw chanchin ngaihnawm deuh tih kha awm deuh ni khan ka hria in han dil dan velah pawh khan khalai vel kha maw rawh aw i ka hre chiang chak min hrilh chiang lawk teh khalai vel kha. Khawi atang hian nge mawni lo hriat aw kan sawi ange aw chutia min zawh takah chuan nia kum 2000 kumah khan Music hemi PYD kan fellowship a i zaipawl hla kan sa a nge solfa kha a ki ka man lo lutuk a ni. Khati hun lai khan keimah chuan ka solo daih tawh. Naupang intermediate department ka ni tangin mipui hma ka zai tawh a. Mahse a zaipawl ang tur khan a bass key tih vel bawr kha mi kha ka man lo lutuk a ni. Kan fellowship na khan ka zai ve kha kan PYD member senior pakhat i vai zai lai bawk ve mawle mi rawn tia ka zak lutuk a kha kha ka zak lutuk kha mahse ka tan chuan challenging a ni ka zai lai reng bik lovang tih kha keimah ah chona a awm ta tichuan Synod Music School ah solfa ka va zir veng a ka tia tun ang hian private ah zirna school music zirna school te la tam lova chuan Synod Music School ah khan ka va dil ve a Seat a full nasa thei lutuk a kohhran dang tan khan chan lo harsa zek kha lo nia. Chan chu application form ah khan mahni lawina kohhran secretary lehkha thil tel a ngai bawk si vang khan kan lawina kha chiang lutuk mai bawk sia. Kan secretary recommendation letter kha kan chilh tel ve tat tat a. Vawi hnih lai kha chu min drop a ni. Vui chi pawh a ni lo va, KTP member ten seat an inchan loh laia kohhran dang han tih tel kha a buai thlakna chen a awm ve ang ka ka thiam lutuk a mahse ka tum ve hrim a a vawi thumna khan session thumna khan ka va dil leh a min khawngaih ve tawh aniang ka tia tichuan ka tih laia kan instructor te kha Pu Romawia leh Pu Rinmuan an nia chuan kan va zir ve rawih rawih a tonic solfa leh star foundation kha ka va zir ve a Pathian zarah ka tum ve bawk a. Ka ti tha pawl takah te pawh kan awm ve a, ka lawm khawp mai a. Vawiin thleng hian tonic solfa chu mi zingah ka thiam asin ka ti ngam ve. Chu chu aw synod pum chhuak kan nih chu music ah chuan. E a van tha em. Ngaw takhan i ka hriat chak deuh sawi hmaih i nei. Enge ni aw? Eh office a i va dil dan lai vel tak kha ka lai kha ka ka chak tlat. Khawi lo chhar ang aw chulai chu khawi tui hriat ang le. Kara ka lai i office a in chhan dan lai vel tak kha lam ka hriat chak. Nia ka va kal a amah Pu RK Lianzuala fam kha kan sawi thi leh lawk nga amah Pu RK Lianzuala fam kha ka dawr ah lo leng a ka pu hei music zir ve ka duh a Vawi hnih lai min drop tawh a, ka duh bawk sia, engtir maw tih dan min dap teh, min dap sak thei em ka tia, i ti tak tak ami a ti a, ti tak tak e ka tia, ngawr ka lo sawi dawn nia, i zir em em ang hun leh hmun a awm chuan a tia, a tuk tuk leh lawkah khan a rawn kal leh a ka dawr a, ka nau, i zir duh tak tak anih chuan admission a tih theih, office ah va kal la, Synod office ah va kal la a tia, ka lawm khawp mai a. Tichuan a tukah khan ka va kal a, Pu Romawia kha lo awm a, ka va luh ka va dil kha office staff khan thu deuh kim deuh vek a, luh ka va dil a eng nge ni an lo ti a, music zir ve ka duh a ka ti a, khawi veng a ngei awm min lo ti a, Pu Romawia ni min lo chhawn ni kan instructor Pu Romawia kha fiamthu duh lo duh ve lutuk a, kha kha kan vawikhat intawnna a ni sia. Khawi veng a ngei awm a ti a, ka pu Bethlehem vengah kan awm a ka ti a. Pu RK Lianzuala nau kha i ni em? A ti a, Aw ni e, ka ti a. E, UPC ni lawm ni? Ka ti a. Aw ni e, UPC kan ni a, ka ti a. UPC te chu tawng hriat lo ringawt a ni lawm in duh a, min ti a. Aa, ka pu, a dik alawm. Tawng hriat loh kan duh a. Tawng hriat pawh kan duh a, tawng hriat leh hriat loha fak kan duh avangin tawng hriata mumal taka kan fak theihna turin pur chaw turin ka lo kal a nih hi ka ti a. A ngawi rauh rauh a, office staff ho khan le le a ti ve ringawt a, ngam dawn lo ve te kan nui ho ham ham a tichuan form te kha kan han fill up a, min admit ve ta maw? A lawm khawp mai. A nih tak chu nia, khalai Khalai vel kha inchhan dan lai bur vela insawi zawng pawn mitthla a lang uar uar a, a hlimawm letling phian pawhin ka ring a, puitling leh puitling han indawr tawn na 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 chu. Tichuanin eng nge if a tuna kan topic chho ah khan lut ta ila tiraw, hla hi engzat bur vel nge phuah tuai in hria? Sawi tham Pawh nih lovang a zahthlak ang a mi talent dawn te leh mi chet lak te han ngaihtuah chuan zung chang thliah tham emaw vel chauh hi la ni ang a hla 20 thuar tham vel bak a la ni lova. A ni maw? Chuan ni leh maw? I hla phuah tawh te zingah hian maw eng hi nge mawi i tih deuh ber a tun thleng i rilru in a hemi hla hi chu han tih bik deuh hi i nei em? Tian kan awm a, zan kan mu te hi kan harh hlawl a, Ka ngaihtuahna an kal dingah he hring nun piah hian enge lo awm ang? Ka nun he khawvel nun ram hi pel ta ila enge lo thleng ang tih te keimahin ka rilru hi ka kawm a. Khawharna ruam a lo thlen hian zan khat ka lungleng zan laiah ka mu ka harh hlawl chiang lutukin sawi harh tuam ang mai hian ka lungleng lutuk lunglen ruam kha ka harh chhuahpui a ni ber a. Guitar ka la a, hla sak tur ka hre bawk si lo va, hla hi ka thiam ve teuhin ka hre thin sia kha zanah khan hla sak tur ka hre tlat lo a nih chu. Guitar ka la a key ka zawng thin, ka lung a leng bawk si hla sak tur ka hre bawk si loh lai khan aw lung a leng fan loh ram ngai hian ka kur diam diam. Engtin min ngai maw ka hring dampui ten engmah reng hi ka lo dawn chang lo. Zion khawpui a ngai a ka chah ni a tam mang e tih kha Lalpan min pe ta a ni. A thluk zawng zawng nen khan tikhan a lo kal ta pui a. Mary Lalparmawi sak kha tiraw a ni. Aw Mary Lalparmawi. A thupui kha ka tho leh ang. Aw ka tho leh ang tih kha tiraw. Zion khawpui a ngai a ka chah ni a tam ngei e. Tah chuan an leng hring lam dana ka then hnu te. Rang thlavang khua nunna thing par mawi ten a vawm e. Thlavang chang mah ila chu ram thleng turin ka tho leh ang. Khatiang khan lunglenna hmun thinlung ngaihtuahna nge khawvel he hringnun piah lam dawn avanga i vanram lo thleng tur ka phak tawka ka suangtuah thiamna ina min luh chang chuan Hetah hun hmasa lama ka hla beram no kan awi ang. Chatuan chatuanin beram no kan awi ang. Chu khawpui mawi nuamah chuan chhun leh zan reng a awm lo tih a hun lai Lalpan min pek ka ka duh em em thin hun lai te awm ta a ni. Tiang khan Kohhrana revival beiseina hmunah te khang hla te kha kan sa a Lalpan a chawi sang thin a. Hnungtawlh ten hma an rawn pan a, nun chau ni a inhriat ten ka harh hawp mai an han tih hi chuan Pathian a lo tel ve anih hi ka ti thin. Hmangaih lungdu inthen awm tawh lo, Zion ram mawi kan ngaih ni aw, a lo zual thin mange. Chuvang chuan a hun leh a hmun a zirin Lalpan hla min pek hrang hrang hi duh zual chang ka nei a, ti hian ngaihtuah thut ila i chu chu ka duh ber han tih mai tur kha ka thlang thiam lo. Ka hun tawn keimah nuna ina a tawn ang kha ka hla kha lo thleng nawn leh mai thin a. A ni dawn lutuk khalai chuan ne kan hun tawn a zir hian kan Bible kan Pathian thu duh pawh hi A lo danglam a lo danglam ve zel a tiraw chutiang zelin kan hla duh zawng te pawh a hun lai engemaw chuan dan duh viau mai ila hun an kal hret a dang hi kan lo duh leh mai zel a. Khatah khan maw rau thlaram tih kha i rawn sawi chhuak miah lo a, i rawn sawi tel ve kan lo ring deuh hlek a maw. Nia hei a rau thlaram tih kha min thlir tute pawh hian an ngaithla chak in an hre chak tawh ngawt in ka ring a i phuah dan vel kha maw a tawpah khan khek khal deuh kha ania. Zawh tur tam tak te pawh lawm anga duh leh kan la in sawi chho tho ang a. Rauthla ram tih kha insawi tawh mai ang nia. Tiraw? Nia. Tachuanin hemi hla a lo pian chhuah, a lo to chhuah dan hi maw nangmah engtin nge a lo i rawn inphuah dan mai a kha lunglenna ram atanga i phuah chu ni kan ring hmasa phawt a. Helai vel hi min sawi ve sak teh. Nia. Kan sawi ang khan hemi mihring kan nun piah lamah boral ta ila enge lo thleng ang tih lai tak han ngaihtuah khan hei Kristian te chuan kan beisei chu thih hnu piah lam ram Pathian ram beiseina kan nei a, chu chu kan ngaihtuah thiam thuk dan a inchen lo a, Rauthla ram tih hi nichina kan sawi tak ang khan khawvel piah he khawvel hringnun Kan pelh huna kan va dai kai tur chu Pathian ram, van ram. Chumi sawi nan chuan tisa hian a luah dawn loh avangin Thlaravin, Pathian hovin Thlaravin kan khawsak dawn, kan khawsa dawn nia hriatna avang hian Rauthla ram tiin kan han chhep phawt ta a ni. Tichuan zan khat chu lunglenna riau hi ka nei a, ih kan zai a, ah vanram ngaih hla lir khawhar hla lir hi eh ka rilru a lo awm a, tichuan chu chu khawhar hla kan sak kan sa khan umm he rauthla ram hi Lalpan min pe ringawt ni berin ka hria eh enge. Sawral tiang ro mei chhum zinna piah ram saw kan tia kan rem a, mi thianghlim te lenna ram a ni. Aw kei pawh chu hmun thleng turin min sawm e. Damlai thlan thim hi ka pelh hunah ka leng ve ang a leng der derin tih lai kha a thu nen a thluk nen hian lo kal tawp zel. Tichuan min zawh loh zinga sawi tel kan duh chu Ka sawi ang khan mite anga hla phuah thiam tia han sawi hi ka zak thin a. Pathianin hla min pek hi mite hian min ngaihhlut sak ve thin a. Lalpan hla min pek dawn hi chuan eng emawni hi awm thin. Zan reiah te zing lamah te. Hla lo thlen hi chuan Na em em hian eng emawni tawngkam hi keimah hian inthum rawn tluk tluk hi a awm a, chu chu kan suang tuah a, ka tawngtai nghal char char thin. Lalpa, hei hi engti zawnga lo thleng a, engti zawnga kaih herh tur nge? A dang, a chhunzawmna ka duh, a chhunzawmna ka mamawh a ni. Ka tia tawngtai char char nghal mai a, Pathian ka dil a, khatia ka chhungrila thu na taka min rawn deng tu awm kha chuan hei hi chu i chhunzawmna nei ang. I hla siam chi niang hla rua chi hrang hrang nen ka tia i a thluk nen a lo kal mai thin a. Darkar khat te darkar hniah hi chuan hla khat hi ka zo deuh mai thin a thluk nen. Mite chu talent tha pangai an nei a, hla kha chang khat leh thunawn te chang hnih leh thunawn te an siam a an dah tha a. Chuan nakinah A thla leh ah, a lehpek ah, a thla lin ah maw a hnu fe ah khamit a hla hlutna rawn chawi chhuak tur hla thu tha tak an dawng a, an chhunzawm leh mai thin a. Ki chu ka ni lo. Pek ka ni ka ti thin. Hla phuah thiam an tih hian ka mur deuh sung sung thin a. Tun rauthla ram pawh i dawng tha ngawt mai an tih hi chuan ka lawm. I va phuah thiam ve an tih hian ka thiam lo. Iman thiamna ka nei lo. Chhan chu ka hlawhchham nasa lutuk hla phuah tum hian. Nichina ka sawi ang khan Intermediate Department ka nih lai naupang Sunday School atangin ka zai ve tawh a. Mi hla dila ka hei i hla hi khawngaihin ka lo sa ve aw i rem ti em? Chutiang khatiang ti renga ka awm ka awm thin kha Pathian hnenah hla ka dil. Talent min pe a, kut dawh tur chuan min siam hi ka ring lo. Mi khawngaih dila zai ve reng tur hi chuan min siam ka ring lo. Engemaw hi chu min pek a ngai a ni Lalpa. Na tak hian ka kar ve thin. Ka tap zawih zawih a, khawngaih takin thlarau nun chau ten i hmel an hmuh theihna tur atan te, beiseina nei tawh lo ten nangmah an beisei thar theihna tur atanah te emaw. A engti hawi zawng pawhin nun chau te an harh theihna tur atan te pawh ni se, engti hawi zawng pawh niin Lalpa i rawngbâwl nan hla min pe rawh, i rawngbâwl ve ka duh si a, ka ti ka dil thin a. Hla hi ka ziak a, hla phuah ngai miah la, hla la phuah miah si lo khan kan duh tui, tawngkam te kha kan duh tui, a hla rual kha kan duh tui, ka thiamin a tlin leh si lo kha umm ka tia ka hmet hlawm a, dustbin ah paih thak a. A chang chuan a sol tonic solfa hi kan rem a, la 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 hla thluk hi tian a tonic solfa in kan rem a, a thu tur ka duang ka hmu leh thei lo va, kha solfa kha ka hmet hlawm a dustbin ah. Paper hi engzang nge ka hmeh hlawm ang aw, ka duh tui ve khang lan vang te pawh ania nga, expert si lo khan ka duh tui ve bawk sia, chuvang chuan paper hi tam tak ka hmet hlawm a ka beidawng. Nimahsela ih a hun tak ai ti mai teh ang, Pathianin a hun a ti niang chu, Beram no kan awi ang tih kha Pentecost mite zinga che laih khawp hla min pe ta a. A van ropui ve. Khami tum atang khan Lalpa ka vawn lawm tak em tih hi Pathian nena ka inhlanna leh hei hi chu i duh tawk a nih ka ring lo va, hei lo hi hmanraw dang min pek theih ka ring. Engkim i nei a, engkim i hria a, awm lo ata awm ke pawh min din ka nih avangin min pe thei a ni tih ka hria ka tia zan tam hi ka tawngtai a, Pathianin ka tawngtai min ngaihthlak sak mai ka hria. Keimah chuan ka thei lo. A van hlu em. Mihring mihring tak chuanin hla phuah mi hla phuah thiam niin i inhre lo va. Marawh chu thlarau lunglenna ram atang te Pathian ngaihna ram atang te a i kar chhuah ve tak meuh meuh a i puh ta deuh ber mai ni maw? Ani deuh ber mai. Lalpa pek che liau liau a i phuah pawh ni lo Lalpan a pe che tih ang khan i inngai a nih ber mai chu a tiraw? Vawiin tlaiah pawh tunge tlangval pakhat khan Puathana chu lai dawng tha ngei mai min tia. Amen ka pe. Umm a van tha em. Tunlai rau thlaram vel bawr bawk kha a lo sawi tum chu nia maw. Kawng kal lai kha min lo chi bai ding a. Lai va dawng tha em ve aw min tia Amen ka lawm hle mai a dik a ni ka ti mai a maw. Ni e tawh Lalpana thinlungah min dah sak a min pek hi chu a chiang a fiah nghal em em zel a. Tah chuanin rau thlaram han tih khan maw i phuah dan vel te pawh in sawi thuak thuak a, marawh chu ka duh ngha chiang zo lo a, kan ti leh hram teh ang. Khami rau thlaram tih insual lai bik te kha tikhanin chang khat na bawr ve kha a rawn kal ta a, a reh leh vang vang mai nge ni a tikhan khami zan kha khan ka zo vek, ka zo vek. Darkar khat chhung i ti em mi kha? Darkar hnih chu tul lo deuh ang a. E a ni maw? A nih tak chu. Chuan a ni leh hei Hla thu hi i hmang thiam em em a han ti ta ila. Literature khawvelah hianin khitah i awm niin kan la hre deuh a. A chuanin hriat kan chak deuh mai pakhat chu maw kan sawi zau lawk ding aw tun tum hi. Keini lamah hian Kristian la buah hianin number 205 na em mi ta khaw ka chiang ta chiah lo ka sawi sual palh mai thei a. A saw ral tiang tlangah tih hla hi kan nei a ni. Chu chu a saw ral tiang tlangah cross awm tak chu a ding tih kha. Chumi hla thu ah, hemi hla thu hi hma la rang tawhin mak tihna riau ka nei thin a ni. Enga tinge a hma thu awm miah lo, a chang khatna lai thu tlar te hi a saw ral tiang an tih nghal rik ngawt le. A bul tanna hi a in a tan nghal tawp mai a ni. Engtin Mizo tawngah chuanin a kan hmanna chu hei thil mak tihna eng emaw a khai a han ti ang chi te emaw a a bul kan tanna reh reh chu khaw lampang hawi deuh te eng emaw hi lo ni thin tlangpuiin kan hre deuh a a ni loh vek pawhin kan thusawi leh thusawi inkara kan han ngaihtuah pah deuh a eng emaw eng nge ni khalaia gap awm laia han tih chi te kan lo nei ta ti mai thei ang tah chuan kha hla ah khan ka hriat vawi khat na a ni a dang zelah hian awm ka hre lo a ni. A saw ral tiang tiin a rawn tan ta. Ral tiang chu a fiah nghal mai. A saw kha eng nge ni ta? Maw? A leh saw tih laiah kha. Chu chu i hla thuah hian he rau thlaramah hian nang pawhin a tlar hmasa ber chang khatnaah hian a saw ral tiang tih hi a rawn hmang ve leh ta chiah mai a ni. Helai hi eng nge a ka ka zawh dan tumna kha fiah tawk emaw ka hrethiam chiah lo a maw? A saw han tih laia a bul tan a A zawmtu chiah saw an ni leh lai kha a a saw tiin tak sela chuan a la dik theiin ka hria a. A saw kan ti zel mai bawk si. Helai kha nge ni ka sawi thui ta deuh hlek a. I nge a min sawi fiah sak teh. Ka sawi thiam ang em aw ka hre lo le. Nia, khatiang ka sawi tawh ang khan hla a lo thlen lai hian hla rua tur ang chi tawngkam te keimahni phuah chhuah ni lo ka sawi ang chiah khan tuten emaw an lo siam chhuah tawh tawngkam te khan an hawh ve mai thin a ni ta, a hmu chhuak tu kan ni lo a, ih mi hmanrua kha kan han hawh kual ve mai mai a ni ta, nia a saw han tih lai tak hi ih a saw ral tiang ro mai chhum zinna piah ram saw tiin kan rem a ni sawi ang khan a saw tih kha chu Ih Raltiang tih kha chu a fiah nghal a ni. I ti ta a dik ang a. Raltiang a nih chuan saw lam sawina a ni ta a ni. Chuan chutih rual chuan i lung a lo leng a emaw, hmuh duh i nei a i zawng deuh reuh a emaw ni chuan i hma zawnah te an han hawi la, i hma zawn apiang kha chu saw ni mai a, i hma zawn hnuai lam kha chu khu ni leh mai ta, chung lam chu khi ni leh mai ta, saw, saw, saw kha vek kha ni ta a ni. A saw tih lai tak hi chu saw, saw ti fiah tur atana a bula a kan han dah khan ih khami saw tih sawi ti fiah tur nge ti lam nuam tur kan ti dawn nge eh khatiang deuhah khan kan ngai ve deuh ringawt a, ka sawi ang khan ka hmuh chhuah a ni lo a, ka sawi fiah thiam chiah lo mai thei a. Thlir vang vang a, Mizo tawng hi chu har ve a. Ih saw raltiang kan tih hi chuan Nia, hmun hla deuh keimahni zawn emaw ngaihtuahna point te hian kan ngaihtuah a, kan khaw hlui te maw kan awmna hlui te kan zin tawhna hmun te zinna hmun lo pawh kan suang tuahna in a thlen chin kha saw ral tiang tih ang te pawhin a sawi theih mai ang a. Khuar kan nei a, vai ho pawn an hriatthiam loh chu khuar hi chu an hrethiam a, khurum kha an hrethiam ta lo ni. Khuar khurum tih kha khuar an hrethiam a, eng nge khurum chu hetiang deuh khan Tawngkam ah hian a belh chhahna kan han belh zeuh a, ti fiah em em si. Mahse, a awmzia a mal a zuk chip dawn a, mina zawngin a kan chip fiah thiam si loh tawngkam hi kan nei teuh mai a, a negative sense ringawt a hman chi ang te. Hman te kha Mizo tawngah hian kan ngah mai a, chung zingah chuan ka lo ngai deuh mai a, min zawh takah chuan sawi fiah zo lo mai thei a, ih saw ti lampang. Emaw, ngaihtuahna a kan hma zawn nakin a lo la thleng tur nia kan hriat chumi a bulpui berah chuan vanram ni ta se maw? Kan tinupia lam ram kan beiseina, vanram kan beiseina lo la thleng tura kan ngaih, kan hma zawna thil awm lo la thleng tura kan ngaih raltiang sawifiahna tur atana A uar nan adverb, verb ti fiah tura adverb a awm ang deuh khan a saw tih lai te khan ral tiang kha a ti fiah em em nia ngaihna kan nei deuh mai a ni kei chu. A nia, a ni thei viau in kan ring deuh a. Pu Zirsanga Zela te pawh khan an lo hmang tho mai sawi tak ah chuan. A ni maw? A khi chak zo an ti ta, khi chak, khi chak zo a ti mai lo, a khi chak zo an ti. Khi lampang sawi nan pawh khan a ti ve. Hla rua tan hian an lo hmang ve zeuh zeuh tho mai lo ni. A ni, tak chu nia, a chang hnihna pawh khanin engtin nge rawn tih kha. A khi chung thang van sang. A khi chung thang van sang rial rumna piah ram khi i ti ta a ni maw? Tikhan khatah pawh khan i rawn hmang chhun zawm leh ta a. I hla thurem hi ka chu kan sawi lai mek ang khan literature khawvel atanga han thlir hian thiam ang tawka han thlir pawh hian a ngaihnawm tham a ni. I chik tham tak meuh mai huin in ka hria. Ta chuan hriat chak deuh pakhat ka nei leh chu maw. Nge ni chung thang van mawina parfung chawitu i tih lai hi. Eng ber hi nge parfung chawitu in tih lai taka hi ka ka hre chiang cha. Zawhna tam khawp mai hei maw ka rin aiin zawhna ka dawng hnem khawp mai a. Chung thang van mawina parfung chawitu aia engin tih kan rem a, a tawi thei ang bera ka sawi thiam danah chuan Van mawina parfung chawitu, van timawitu zawng zawng, a mawina chawitu zawng zawng chu ni leh thla leh arsi khing zawng zawng ai khian khitiang ho enna zawng zawng khum khian Lal Isua Krista bulah Pathian bulah kan la eng dawn, kan la vul dawn a ni tih sawina tawngkam mai khan ka hmang ta maw. Chhan chu A mawina parfung chawitu, a chawitu chu hei hi nia. Hei lo awm a van nei thlak hle mai. Par, a par, a fung chawitu chu hei hi ni, a par, a parna chawitu chu. Chutiang deuh hlek chuan eh. A mawina chawitu ah kan la tang anga, Lal Isua Krista kiangah ni leh thla leh arsi thil siam dang zawng zawng aia eng khian kan la vul dawn a ni tih sawi nan kan hmang mai ni. Umm a nih tak chu. Nia helai hi i rawn sawi fiah ta kan chiang leh zual pawhin kan ring a, hla hi kan han ngaithla a, mawi kan tih leh ropui kan tih em em hi a phuahtu rilru atanga leh an sawi ngei han hriat hnu phei hi chuan a ngaihnawm leh zual te pawn kan hria a. Tah khanin a han zu em em bik tur awm lo khanin chang khat chang hnih chang thum chang li thleng an ta tiraw. Khalai kha a la han sawi duh te ila nei em? Nia, chila kan sawi tak ang khan khawvel kan chhuahsan hunah hei mi tam tak an boral tawh a, keipawh ka pa ka sun tawh a, i nu leh pa sun tawh, unau te sun tawh, pi leh pu te sun tawh, khatiang vek thihna in a fan loh chhungkua hi kan awm lo mai thei a. Khatiang khan i vawn kan hmangaih kal ta te hi Isua Krista kiangah hahchawl a, an hnen thleng ve thei tura min sawm nia sawi thin hnam kan nia. An hnen thleng ve thei tura min nghak a min sawm nia Kristianna nena kaih pawlh a khatianga beiseina nei Kristian kha kan nih avangin kan hmangaih kal ta te vanram kai ngei tura kan hriat te khan min la nghak ve, min lo sawm reng. Nia hriatna te kan nei vangin aw kei pawh chu hmun thleng turin min sawm. Dam lai thlan thim he khawvel hring nun piah hi ka thlen hunah ka leng ve anga leng der derin kan tia a khatih lai vel bawra ka ngaihtuahna awm chu zep miah lovah chuan ka leng ve anga leng der derin han tih te chu hei naupan laiin Tuna te chuan khawpuiah chuan hmuh tur a vang ta a, mu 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 te ni emaw eng mu pawh ni se an rawn thlawk a, thlifim an dawng a tian an ti der der kan awm hmel kan ti thin a ni. Khatia mu ina thlifim an dawng a, mu te ina thlifim an dawng a tian ti der der thin te kha nawm hmel delh delh deuh hian a thlawk thiam thin a ni. Khatiang deuh hlek khan nakinah he kan thlarau hian khawvel a chhuahsan hunah Lal Isua Krista hnen thleng turin kan leng ve ang a, leng der derin chungthang van mawina parfung chawitu khing van cheitu zawng zawng maw a mawina chawitu ni leh thla leh arsi leh thil siam dang ho zawng zawng aia eng khian kan la eng ve ang a tih te kha changkhat leh thununah nia tikhan kan rem chho va. Tichuan khatia vanram beiseina lian tak neia Lalpan hla min pek lai khan a tawp berah khan tunah rih hi chuan khawvelah kan la awm si a. Sual Setana leh a thil tih theihna ina a chen chilh tlatna hmunah kan la awm avangin he kan hringnun kan dam lai niah hian Lal Isua Krista hnen thleng turin thinlung silhfen tharin bel ila kan lo tisual tawh palh a ni thei a. Kan lo dai pelh tawh palh pawh ni mai thei a, eng pawh ni se Lal Isua beisei Lal Isua leh a ram beiseina thinlung neiin thinlung silhfen tharin bel ila. Heng kan sil leh fen te mai mai sual kan ti avanga kan inchhira kan sil leh fen te mai mai pawt thler lo hian kan thinlung hi tlawm sela, kan thinlung hian Pathian beiseina thar nei sela, chu chu silhfen tharin bel ila. a hnen thleng thei turin i inbuatsaih sauh sauh ang u tiin Kristian ka nihpui zawng zawng te Lal Isua hnung zui tu zawng zawng te kan han insawm tharna kha a tawpah tikhan kan dah a ni. A chhan chu a lo kal leh dawn min hruai turin amah ngei hi a lo kal leh dawn. Olive tlang atanga hruai chhoh a nih khan a hnung zuitu zirtir ten An en reng an awm lai khan Vantirhkoh pahnihin lo lang a, engati nge chung lam thlir an awm reng? He Isua Krista in hnen ata vana hruai chho a awm in hmu ang hian amah a veng hi lo kal leh dawn tih kha Vantirhkoh thusawi a nia, Vantirhkoh khan fiamthu a rawn thawh ka ring lo va, kha Vantirhkoh khan engemaw thu sawm bal mai mai a rawn sawi ka ring lo, amah vek a lo kal leh dawn a tih vangin A lo kal leh dawn min hruai turin a ropuina thuam famkim sinin Hallelujah inpeih lo zawng zawng te inpeih a hun ta a ni. Chuvang chuan kan zavaiin Pathian ram chang thei turin i inbuatsaih ang u tihna kha ka tlangkawmna a ni deuh mai. Umm a ni tak chu. Hei i hei a rau thlaram han tih chu keini pawh hei kan youtube channel lamah hianin ka lo react ve fo mai a. Mi tu tu ten emaw an rawn sak te a chang leh a thalai lam tena a huho a an sak pui dual dual te tin group ang te zaipawl ang te chungte pawh chu a tum thum tum li vel lai hian hemi hla bik phei chu ka lo react tawh nghe nghe a ni. Chuan tun china hun tan tira kan sawi lai ang khanin Mualthuam North lampang te kan sawi lang lo thei lo vang a, ah Zoram mipui te nau kan nau rawn tawh mai teh ang, ah rawng taka thah an nih Ramdinpuii a pual te pawh khanin a pa khanin a hla duh ber tih te kha an thlang ta hial kha ni khan te kha i lo hmuh ve lem lum kan ring deuh maw khang hrang hrang mi sak te leh kha te ve i lo hmuh khan maw i rilru awm dan hi ka hre chak. Nia, ka lawm khawp mai. Pathian chungah hian ka lawm a ni. Chhan chu i NGD Ministry, North East India UPC mal zai thin ho, soloist ho, mahni tawka rawngbawltute zuia camping a ni emaw, revival crusade a ni emaw, conference lian a ni emaw, mahnia solo thin ho kha ministry kan dinah kan awm khawm ve a ni. Chu chu a zai pawl leh a group angin kan zai pawh a ni chuang lo. Tikhan zai mi kha kan insuihkhawm ve tawp a, tikhan hla kan in share a, kan in tawngtai pui a, duhsakna tinreng kan in hlan a, min zai kan member puiin zai rawngbawlna a nih dawnin kan tawngtai pui a, zai tha lovang tih hlauhin kan induhsak a ni. Tiang chuan i khami hmunah khan tun hunah hian thiante zarah North East India UPC mal zai thin te insuihkhawmna hmun NGD Ministry ah khan chairman in ka awm mek a. Tichuan i chu NGD Ministry chuan Homecoming album Homecoming i album siam ila kan te kan rel ve a ni. Sangni sawmpakhu kumah khan. Tichuan chu chu kan han ti hlawhtling dawn a hma kan lak luih luih a kan lak mup mup lai khan he home coming ah hian hla thar vek sak tur. Zai reng reng kha hla thar a ni tur a ni tih kha i committee in kan pass dan a ni. A chhan chu he kan home coming hian i hun lo kal zel tur atan hniak thar a hnutchhiah tur a ni. Hla thar tha chhuak tur a ni tih kha committee in kan rel tawp mai a. Zai mi ho ka thiante ho khan hla ka duh nia aw, hla kan duh nia, kan duh nia an tih sup sup tak avang khan ka tawngtai char char mai ni hla dil khami kum chhungah khan Lalpan hla pali min pe a. Ka sawi leh sawi hnu Mite dawn leh mite hla phuah dan leh mite phuah zat ngaihtuah chuan sawi tham a ni lo na a, keimah chuan khami i pual bik atan khan ka tawngtai char char, ka hun awlah ka tawngtai a, zanah ka tawngtai a, zai ka tum a tikhan ka tawngtai Pathian ka kar a, Lalpan hla pali min pek te zingah rauthla ram hi ka dawng ta ni chu a ni ta. Tichuan Fanu F Lalhriat chhungi nen kan sa a, solo vek dawn chuan kan awm ve dih diah sia, a hau tak lutuk bakah hun a rei lutuk dawn sia, a then group in kan inthen a, a then duet, a then solo in tikhan kan han tia, khang hla ka dawn khami tum a hla pali te zinga pakhat kha tuna Rauthla ram tih hi ni ta. Tichuan chumi ruala khami tuma ka dawn, khami kuma ka dawn te zinga mi chu ka tho leh ang tih chu a ni ta. Tikhan i hla pali zet kha Lalpan min an pe ve a. Fanu hriat chhung nen kan sa a, ka lung a si khawp mai a. Fanu lal hriat chhung i zai kha Rauthla ram tihah chuan mimal zaiah chuan tun thleng hian malin mima hei san awm ve nual tawh a. Fanu tein a bul rawn tan A sawral tiang romei chhum zin a rawn ti chho lai kha ka beng a la fah ber ni hian ka hria ka ti thin a maw. Fanu te i F Lalhriat chhungin zaithiam em em a. Tichuan min an rawn sak hian i a tirah tunang boruak hi He hla hian a chim thlen ka beisei pha lo. Pathian that zia ka hmu niin ka hria a, ka lawm a ni. Chuvang chuan min an rawn sak hian keimah ah hian eng emaw ni nung hlet hlet hi a awm thin. Hei chang chuan kan inkhawmpui lianah te, Bial Conference te, District Conference ah te kan zaipawl ten an rawn sa a, mal zai te pawn an rawn sa a. Ka lo tap thin. North Vanlaiphai North Vanlaiphai hmunah. Inkhawmpui lian kan han hmang a, mipui zingah ka thu. Mipui zingah ka thu a, tichuan Pentecostal Choir, Aizawl East District Zaipawl Sangber Pentecostal Choir te zai turin i lo i lo sawm ang an tih an intlar chhuak a, eng hlang en sak dawn ka hre lo. Mipui karah ka thu a, teng thut reng lai khan music a rawn ri a, a saw ral tiang an tih khan ka beng ka hup. Ka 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 awm thiam lo maw? Khalai kha ka beisei ngam loh lutuk a, hmun lun, hmun lian, program lian ah mi ten rawngbawlna an rawn hman hian keimah hi engtinge ka sawi thiam loh ang hian ka awm thin a. Chang khat leh thunawn awm vel chu tin ka beng ka hup a, ka hre vo vo hlat deuh zai ang hian ka hria. Chang hnihna atang khan ka beng hupna ka hawng a, Kan zaipawl ten fiah taka a khi chung thang van sang rial rumna piah ram tih an sak lai kha chuan ka hre lo laiin ka ding tawh. Eh, a ni maw? Ka mittui tla zung zung a tian ka ban ka phar a, ka theih tawkin support ka lo pe a. Chuvang chuan ah he hla hi keimah ah pawh hian tunlai chu a nung khawp mai. Saw chi lam lunglei lam kan unau ten Music video album kan siam music video kan siam dawn a hmun hran hran ah te chuan kan perform na video te chu en tur a lo awm a youtube lamah te pawh i lo hmu ve tawh mai thei a min ti a nia lo hmu ve tawh e ka ti a music video kan first video tur atan nge niang kan tia rau thla ram hi kan rawn thlang a sak min phal sak thei a ngem an rawn tia ka lawm khawp mai. Thinlung hi lawm tak tak a ni. I khatia rawn tih tirtu kha Pathian ni hian ka hria maw? Chuvang chuan min engzah ngei chhiar min rawn ti zeuh te pawh an awm thin a maw? Kan lo sa Khami sak man kha maw? Kan lo sa ve duh sia i engzah ngei chhiar engzah ngei a man tur an ti thin. Pathian hnena ta man lovin ka dawng a. Rawngbawlna tur atan Lalpan hmanrua min pe a. Pathian rawng inbawl duh tak zeta hmanrua atan inhmang duh nih chuan kan inṭawm. A van ropui em chulai chu. Man a ngai lo, ka lo ṭawngṭai pui ang chu ka ti ṭhin. Umm, a van hlu ve. Ka hriat nasa ber a chu maw? A mualthuamnaw kha sawi loh theih leh lo vang a. A mualthuamnaw PYD ten. Saw saw kan khua ni ringawt tawh mai a ka ngaisang lutuk a maw? A ni maw? Kum hlui an thlah dawn zan nge ni a, an biak in tual a an zai a. Kei chuanin ka hla riakna lamah chuanin Lalhmingsai a hming Thansangin nia Lalhrilmawi te kan ti a maw? Lalmami an ti an khawmi chuanin a chimi chu an hril vo vo kha ka beng a cham tlat tawh mai ni mi hla bikah chuan a mi thianghlim te lenna ram a ni an ti deuh dap dap lai aw hi ka beng a cham tawh a hemi hla ka hriat hi chuanin a inhneh bik ni ten ka hria a kha ka vawi khat hriat na a nia ani chu lakin Khami hla i Mualthuam North PYD thalai tena an han biakin tual an sak kha i lo hmu ve em? Ka lo hmu ve. Umm, a nih leh tak khan enge i lung a dum ve em a hriltu kha kan ti daih thei ang. E, ngaihnawm ka ti lutuk a maw? Aw ni maw? Ka nau nen hian tunge thiam zawk ang aw ka tia. Umm. Ka farnu khi a hla chang sawi hi Farnu te mah ni se ngaihnawm kha ka ti thin a. Mahse he hla hi Mualthuam nawtin an sak kha an rawn ri vo vo kan hriatah khan umm hei zet chu ka nau min ti hre chhuak e a ka ti a, a thiam ve hle tihna a nih chu maw? A thiam ve hle mai ka ti a, a ngaihnawm khawp mai a hla chang sawi kha maw? Mualthuam nawt ho hi ka ngaisang khawp mai a, ka thiante pawh eng emaw chen chu an awm ve a. Sawnglai Haulawng Haulawng bialah music camp nei turin tum hnih chu min chah lut tawh a. Music camp ka va neihpui a tum hnih chungah chuan Mualthuam North lampang te pawh Mualthuam ho te pawh an rawn kal ve thin ni. A chuan ka rawngbawlpui Mualthuam a mi PYD eng emaw zat hmelhriat ka nei a. A hetia thian tha tena an lo tia an han thleng sang ta viau mai te pawh hi Mualthuam North ho chungah te pawh khan lawmthu kan sawi a ni. Chhan chu Lalpan hla min pek kha ti tak min lo duhpui kha an zai nung thei ropui sia. An fak awm ka ti. Nia, a tum khat. A tute sakna ber nge ka riakna phei ka chuanin he hla hi a thlen chin hi a san tawlh tawlh ka ring te kha ka lo ti ve hial a. Ka rin ang ngeiin a thleng sang ta zel mai hi a ropui tak meuh meuhin pawhin ka hria thei. Ah mithi inah te maw lumen zan a ni emaw yma program eng emaw ang chi te hian an sa ta thup thup mai tunah phei chuan tin A two wheeler taxi khalh kan ni a, two wheeler taxi ho ah kan stand ah kan han ding khawm a, chungah te pawh chuanin an play an play tawh mai a ni. Hmun hrang hrangah hian ka rin loh deuh deuh hian he hla hi an play nawlh nawlh. Ani hi chu a sakhaw mi vak dawn em mawni le kan tih te pawh hian an rawn play ta fo zel mai hi e he hla hi chuan a thlen chin hi a dai chin hi a zau zel Lalpan mal a lo sawm hle mai. Tih hi ka rilru a awm thin a ni a. A tur tumah hian a phuahtu Pu A Thana a hemi hemi hla chungchang a rilru a awm te, a rawn phuah dan tlangpui te eng eng emaw a kan han hre thei hrim hrim te pawh hi a lawmawm ka ti khawp mai. Hemi hla ni lo tunlai hian hla thar eng emaw te a awm leh thei dawn em aw tih te pawh kha kan la hre chak a nih chu. Hun min pe a ka lawm hle mai a. Keini ve mai mai hming nei lo te min rawn luh chilh a, hetia hming nei ang cheibawl a min rawn cheibawl hi i chungah pawh Pathian hmingin lawmthu ka sawi ni sela. Tichuan nia thawkhat lai khan hun engemaw lai deuh khan i ka testimony hla ka ti mai a, nunna thing daihlim tih hi Ka khawimaw laiah chuan ka sa zeuh zeuh a, recording hian turin min dil thin a, zaipawl te pawn min dil a, solo kan thian te ho te pawn min han dil ve leh thin a, mahse hei chu ka phal lo a ni. Hei chu keimah testimony nia keima'n ka record dawn ka tia, music track te pawh ka siam tawh a, recording lam kan han bia a, kan record dawn hnaiin ka hria a, ka tum a, hei chu han hlen chhuah ve leh hram chu ka duh a. Nunna thing daihlim tih a nia. Chumi lo chhuahna chu Local Council Chairman ka nih lai khan mi insual thelhna lamah ka che sual palh a, zan rei tawh a. He lai hi a ri buk mai a, chu chu hemi cervical spine C6, C7 chho vel bawrah hian thatawm leh nerve a innawk a, chu chu Da thla khat leh chanve vel kha khitah Synod Hospital dur tlangah tho thei lovin ka han mu a. Chu chu chumi atanga ina ka chhuah kawngka pawh ka la kan thei lo. Mutna leh chawina leh inthiarna mahni inchhungah khatia kha ka bial a zim khawp mai a, khatia ka awm lai khan zan khat chu Lalpan thlarauin min pawl a. Khatia Computer a ka chhungte mut tawh hnuah keimah a computer a engemaw apps hrang hrang ka khawih lai khan he hla thu hi lo thleng a. Ih ka phak tawk a rangin guitar leh ziak fung ka va la a, tap hnapin ka tawngtai chhun zawm a, hla puitling a siam chantir ngei ka duh sia Pathian ka nawr ngat ngat a, tawngtai char char a tah leh zai leh tawngtai ka fawm a, he hla hi Lalpan min pe a, chu chu changkhat leh thunan kan sawi duh chu leilung ngaih leh buaina karah hian tanpuitu zawngin ka van ruai thin a, mahse ka hmu zo lo Lalpa nun beidawngin chauhin ka rum e. Nun khua a har Lalram ngaiin ṭah lai ni kawl kung mual a liam thei lo. I tel lo chuan ka hring nun khual zin kawngah hian i tel lo chuan banah lai tha a zam thei lo. Nunna thing daihlim Isu khawiah hian nge i lo awm? Ka thla sual vanga hliam tuar leh ka phur rit zawng zawng te nen hian tidamtu Lal Isu ka rawn pan che ka tia a chang hnihna ber kha rawn thleng hmasa ber chu ni. Sub number 42 na kha hemi hla inngahna a nia. Sakhi lui te tui chak a thaw huam huam ang hian ka nunna hian Lalpa a ngai che ni tih Davida tawngtai lai hla kha khalai te kha a rawn thleng hmasa ber lai chu nia. A thleng hmasa ber lai kha chang hnihna kan dah thung a. Ka lei taksa chak loh chang hian ka thlarau nun chauhin a rum fo thin. Dam chhung khawsak ngaihtuahna te hian i hmel mawi an hliah thin a ni, Lalpa. Sakhi lui te tui chak a thaw huam huam ang hian ka nunna hian Lalpa a ngai thin che kan ti a, i chu hla chu kan ti tawp mai ang e. Chu hla chu Pathian rem a tih chuan. Reilo te ah a chhuak tur ah ngai ang. Maw rawh, i sawi lang ta ro ro. Tlar hnih khat vel lek emaw lai a thluk kan hre chak. Ngaw rawh, mineral a ruk teh. Chang khat leh thun an aw. Leilung ngaih leh buaina karah hian tanpuitu zawngin ka van ruai thin a. Mahse ka hmu zo lo Lalpa nun beidawngin chavin ka rum e. Nun khua har Lalram ngaiin ṭah lai ni kawl kung mual a liam thei lo. Ka hring nun khua zin kawngah hian i tel lo chuan banah lai tha a zam lo. Nunna thing daihlim ni su, khawiah hian nge i lo awm le? Ka thla sual vang a hliam tuar le, ka phur rit zawng zawng te nen. Tidamtu Lal Isu ka rawn pan che. Van ropui em a van mawi em a tawpah a la thar tur mian present hlak mai a e kan van ngaithla chak tawh em engpawh ni sela a lawmawm e a Pathian zarah hun tha tak mai kan han chang ho a i hla thar tur te pawh Lalpan mal a sawm zel ang a tin he rauthla ram pawh hi A thlen chin te pawh hian sang zual zel a sel a. Tichuanin Pu Athana hun tha tak mai min pek avang pawhin lawmthu kan sawi a. Pathianin hla tha tak tak hi lo pe lo pek belh zel se tih pawh hi a mal te pawh Pathian hming khan an sawm ang a. Pawh ni sela thliartu leh min ngaithlatu te a inzavaiin mang tha tiin kan thlah phawt ang che u.